Hei Pathian khawina zara Japan Pu Hlimpuia leh Pi Becky te inah crusade kan nei a, ningan Friday kar kal ta Friday tan khanin Pathian thu kan zir a ni. Tichuan sual thu a bul atang kan zir a, thlarau indona, van indona atang kan tan a, zanin hi thisen hnathawh vawiin chhun atang kan sawi a, chutah chuan Thisenah khan sual ngaihdamna, tlanna, inremna, Pathian fa nih lehna, damna a ni tih kan sawi a. Zaninah inhlanna kan buatsaih a, inhlanna kan buatsaih lai mekin Pu Hlimpuia hi a kawmna Pathianin a Fapa Isua Krista a a tihdamna chang a ni. Hallelujah! Lalpa ropui rawh se. Amah ngeiin a testimony hi Pathian Thlarauin a A damna a chan dan kha a ri thawk mai a tia, min han sawi sak rawh se. Ui ka sawi thiam lo a, ni hian a chin khan hei kan event ka hmunah khanin a sawi a, tawngtaina te rilruah te dah ila tia kan tawngtai thupui te tia rawn sawi khanin hei a tir atang ka sawi chuanin thla hmasa atangin ka kawngna hi I a ranna ve hle a, damdawi ka nei tawh lo a, chuan i hi India lamah te ka chah a, ka lo ei thin kha, ka ei zo. Ka nei chhun chhun ka naute hnenah pawh ka dil thin a, an nei tawh bik lo. Chu chuan keimah kha ka ei chuan nikhat min chhawk. Chuan hna tlem a kan thawh rik deuh hian a rawn chhuak zel a, chu chu ka nau chuan damdawi chu a rawn thawn thleng a, ka ei zel a, vawi thlengin niminah pawh ka ei vawi hnih, vawiinah pawh vawi hnih, ka nau ngura pawh ka hnungah khan a thu a, ka kawngna hi kei keima sit deuh a ngai, ka nghen chhan te hi ngai a, kha vang i min hrethiam dawn nia tin ka rawn ngheh a, hei vawiinah pawh khan chep deuhin tak a thu, ka ngaihthlak ka duh bawk sia hmun danga kal chuan keimah. Thu kha ka hre thei dawn lo a, kha vangin a kawmah ka thu a saw chu ka nghen chhan a, chu chuan chhun ka hmang ta a, tlai lam kha kan neih dawn khan mum hnih ka va ei leh a ka thu a, mahsela Pu Nuna khan tikhan erawh an sawi a, ka rilruah khanin dam chakna ka nei em em pawh a ni chuang lo, mahse kha hian an sawi a, tang khanin a Pathianin Mal min sawm chuan ka kawkna hi a dam thei dawn tih kha ka rilru a awm a. Amen. Ka ding a, ka ding kha kan tawngtai a tir chauh kha nia, heng kan awm kha a rawn sa sa deuh sa lutuk pawh a awm chuang lo, amah hi rawn ri ṭek a, chu chuan ka thawp nge aw nia ka ti a, engte hei ka hei taksa che ri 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 mai mai nge aw nia ka ti a, ka tawngtai phah pawh khan tihian ka insawi a, min kamna kha a awm tawh lo a. Keimah pawh ka tawngtai chu tihian kan kun leh thin a, ka inring hlel a, a mahse la hei chu a rawn rik dan hi tuna hma ka kawng ka herh tirh a a rik dan ang khan a rawn ri ṭek leh a tikhan e hei chu Lalpan tihdamna ka chang a nih hi ka ti a, kan hre vel pawh khan a na ka hre tawh lo, nichin pawh kha a tawpah khan kan thu leh a kan ding leh kha kha a na kha a awm tawh lo a reh ta, e Lalpa min tihdam a nih hi ka ti a, ha ha. Lalpa chu eng ni tlai ngai lo Pathian kan nei a, engkimah damna pawh a nei a. Amen. I ka mang ang em em ka kawng na pawh damdawi tel lo in tun ang lai chu ka che thei lo a, nikhat an vawi hnih ka nge nge ngai a, chu chu i damna min pe a, he damdawi tel lo hian Lalpa rinchhan in damna ka nei chho thei ngei ang. Tih kha mi tawngtai lah pawh min hriatpui ula, lalna ka chang a ni tih ka sawi ve ka lawm e. Han test leh lawk teh le vawikhat hi chen han ti leh teh. Hei engmah na awm. A na lo tiraw? Na lo, na lo. Lehlamah khan ti leh teh aw. Aw, helamah han ti leh teh. Han thu langin, han thu langin aw engmah chet lo ding leh rawh le. Engtin mah awm tawh lo. Kaltu awm lo tiraw? Kaltu engmah awm lo. Tube ang ha leh. Kut chungah, lu chungah kut ka lo nghat dawn a ni. Aw. Ai tul lo tul lo ding rawh pawisa he lam te hian okay. Lalpa kan Pathian hei fapa hi zanina i thil ti theina i thuam avain lawm thu kan hril a che. Amen. I ti dam avain lawm thu kan hril a che. Amen. Tuna chinah chuan he kawngna hian i taksa vai khat ma thu nei leh tawh suh se. Amen. Lalpa Lal Isua vuakna vuala damna awm ani tih kha he i fapa chungah I tih dik avain lawmthu kan hria che. Amen. Thlarau Thianghlim chuan. Chhungkhat zel che rawh se. Amen. I chhip tan ke lel thleng Thlarau Thianghlim chhungkhat che rawh se. Amen. Siam thar zel che rawh se. Amen. Isua Krista hmingin lo kan sawm a che. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.